Thlirtu zawng zawng te Isua Krista hmingin chibai kan buk leh vek a che u. Ahh hei tun kar bak tun kar bak kan tih chu tun kar atanah chuan vawiinni hi ka tih theih hnung ber a ni dawn a ahh hman lohna ka nei vang a ni. Rawngbawlna pawn lam rawngbawlna a awm a, hmakar damna Lalpan hriselna tha min pe anih chuan hmakar nilai nilai thawh tan velah ahh ka rawn upload thei turah ngai leh ta ila chumi chhung zawng chu ehh rawngbawlna leh tulna avangin video ka rawn upload thei dawn lo tih kha hmasa in thlirtute kan hriat tir leh tawngtaina ah min lo hre turin ka in request phah ni sela. Tichuan hei eh video youtube min lo thlir sak tute in awm neuh neuh a ka lawm tak meuh meuh a ni. Lalpan malsawm theuh cheu sela kan awmna chin kan thlenna chinah he thu tak he Pathian thu hmang hian kan chhehvel kan ram kan hnam hrilh chhawnga puang za turin kan infuih a. Tichuan Old King James 16:11 hi nia kan thalai te ni turah kan dah a, hmel hmai kan inhmuh theih loh vangin rawn comment tute ih ih kan inhmuh theih loh vangin thalai rual turah kan dah chauh a. Tichuan Pathian thu ngaipawimawh leh zir teima in ni tih pawh a chiang reng mai a. Chung chuan engtikah nge Mizo tawngin a theih dawn tiin Old King James 16:11 te in rawn ngaihven tan neuh neuh tute kan hmuhin ka lawm a. Tunah hian kan Bible hi ahh Lawngtlaiah kan mithiam Mizoram University Mizo Department a thawk mek Pu David-a'n min enkawl min ensak mek a, uluk takin min ensak a, mithiam a ni bawk a. Tichuan ka duh dan a ngai pawimawh em em bawk mai a, a chungah hian ka lawm em em a ni. Tunah hian a en dik mek a, ani pawh hna nei a nia, nupui fanau nei a nih vangin ih a theih ang tawk a chak chuan min enkawl min en sak a, kan zawh ve mai kan ring a, chungte chu thlirtute eh Old King James 16:11 chungchanga zawhna neuh neuh te awm avangin kan chhanna ni mai sela. Awle vawinia chuan. Eh, tun hi Kohhran rapture hun a ni tih patfai ni tura kan dah a, ka hre sual lo ang chu maw? Rapture leh hmeichhe thianghlim sawm kan tih kha, ten virgins kha pawimawh kan zir dawn a ni. Chuvangin kan hnungah khan kan zir tawh a, rapture leh Vanlal ram, Kingdom of Heaven kan ti a, Khami puaia kha kan man loh chuan kan buai vek. Chuvang tak chu mi tam takin Lalram Lalram kan ti a, chu chu kan zir tawh a, Buainiah hian ka rawn chul mam leh dawn a ni. A chhan chu kan fiah lo ka hlau a. Chuvangin kan zir tawh ah khan Mathai bung 24 hnih nga chu a bi takin Jakoba mang anna Bible chang zawng zawng kha kan pe vek tawh a, hemtia kan en hian kan fiah zual a ka beisei vangin Bible chang zawng zawng chu pek vek tawh a ni. Chuvang chuan ka rawn sawi puat nuai dawn. Daniel hapta sawmsarih kan tih a kha, sawmsarihna kan tih a kha kum sarih a tlem berah a ni dawn a. Khami hapta kha rapture kha min lawr anga kum sarih kha chu ngei ngei tur a ni. Mahse chu aia tam thei a chhan chu engvang maw min lo rapture ta se Kohhran hi kum sarih harsatna kha chu ta tanga kum thum chan ve nge kum thum ang nge kum hnih ang nge tih ang khan mahse Hreawm tawrh chhung kan tih ang chu kha chu kum sarih ngei ngei tur a ni ta a. Chu chu Jakoba mang an a tia koh thin kha a ni bawk a ni. Mathai bung 24 hnih nga hi chu chumi chhunga mi a sawina a kawhna a ni vek. Chuvangin a darkar leh a ni rapture tur Lal Isua'n ka hre lo a tih kha vawiina keini he rapture kohhran rapture ni loin helai hnuhnung zawk kum sarih harsatna chhunga thla sarih a tlemna berah a duh a, Berh bu thlen hma a rapture hnuhnung zawk tiang aw, khami darkar leh a ni kha Lal Isua'n tuman an hre lo ti ta a. Chu chu vawinia hian chumi na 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 chu lo chhut chiam pawh kha khami kha chu awmzia awm lo a ni ta a. Mahse chu chuan Kohhran hun rapture ni leh hun kha a kawk lo tih kha kan sawi a ni. Tichuan chumi fiah tur chuan Vanlal ram a kha Kan han nuai leh thuak ang e. A video in detail in ka dah vek tawh a, kan hnungah pawh kan han chul mam nuap a, mahse a ai mam deuh turin kan chul leh ang e. Vanram kan tih hi keini ring tur tam zawk rilruah chuan vana awm ramah kan ngai thin a. Bible hian vanram a tih chu leia awm ram vanina mihring Pathian thlan hmanga a control-na leilunga din rama kha vanram a ti ta a. Chu chu khawiah nge a bul an tan hmasak ber kan tih chuan Genesis bung khat sang khatah a tirin Pathianin lei leh van a siam a a tihah khan kha a lei leh van a siam hma ah khan Joba pu chuan van tirhkoh te a siam hmasa a. Chutah chuan a thil chumi hnuah thil siam te pawh van tirhkoh chuan zing lam fapa ten an tia an lo lawm a nih kha. Chumi awmzia chu Pathianin van tirhkoh siam hmasa ber a, van thumna Pathian a thu a, van hnihna atangin a hnuai zawng physical earth tuna kan khawvel leilung zawng zawng kha tuna planet chi hrang hrang kan tih zawng zawng kha van tirhkoh Lucifer-a hruihhruai te zawng zawng khan an awp khat vek a ni. Chu taka chu vanram kan tih chu a ni. Vanram kan tih chu kan hrethiam tawh ang. Pathianin van thumna thu chung siin Pathian chu thlarau a nia, hetah agent Lucifer-a leh hmangin khawvel leilunga kha a awp a ni. Mahse Lucifer-a chuan Pathian aia chung nung zawk a awm a, Pathian kha paihkiana amah kha chung nung bera rilru a lo put tak hnu chuan Pathianin Lucifer-a chu paihthla tain van khatnaah A chenna zawng zawng, planet zawng zawng pawh kha chen tlak tawh miah lo turin a siam ta a. Chuvar chuan Genesis bung kha chang hniah chuan, Tichuan lei chu a chhia a, a ruak ngawt a ni, a tih khan Lucifer-a a helna avanga a chenna planet zawng zawng tun thleng pawha chen tlak miah lo a awmna chhan te. Tichuan he khawvel pawh kha tui in universe kan tih ang chu van nihna thleng tui let khan a nuai ta a ni. Chu chu a lo ni ta a, chuvang chuan Pathianin chu Lucifer-a hnenah chuan a hlawhchham atak avangin Pathianin lei thar kan tih ang chu he khawvel kha siam thar ta a. Chutah chuan Eden-ah khan Adama agent hmangin Pathianin van lalram Kingdom of Heaven kha Adama kaltlang hmangin a din leh ta a ni. Chutah pawh chuan Adama pawh khan Chu vanram kan tih kha kan zir mek a nih chu. Adama pawh chuan enge lo ni ta, thei ei loh tura kha rulin ei tura a thlem ni tang khan Adama chuan control na Pathianin van atanga Adama agent hmanga leia thlarau lam thuneihna a neihna kha lo in chat ta in Adama chuan thlarau lam control na a neihna kha a hlauh ta a. Chuta tang chiah chuan Lucifer-a chuan Setana chuan Pathianin van lalram khawvelah mihringte hmanga khawih theih hmuh theih a din ang chiah khan Setana pawh chuan Setana chu he khawvel Pathian tih a lo ni ta a, Setana pawhin he khawvelah hian Khawih theih hmuh theihin Pathianin van lalram khawih theih hmuh theiha mihringte hmanga a din ang chiah khan Setana pawh thlarau ve tho ni avangin hnam mihringte hmang khan khawih theih hmuh theihin lalram kha a din ve ta a ni. Chuvang tak chuan Setana chuan a din ve ta a, Setana chu lalna te, thuneihna te, thimthuhnuaia lalna te leh thimthuhnuaia Rulers te tichuan thlarau boruaka sual te kan tih Ephesi bungruk khing khi thlarau lama Setana lama haih reng reng nei ho a ni ta a. Khing khi Setanan hmangin khawvela ram kan ram hruaitu te mihring hmang tein khawvel leilunga kha a awp ve ta a, Setana ram kan ti ta a. Chuvang tak chuan Tirhkoh Paula chuan Rome bung sawm pathumah inhruaitute tan tawngtai ru a tih kha engvang maw? Kan ram hruaitute kha Setana control leilungah nation hmeichhia mipa mihringte pawh kha min hman theih tlat avangin kan tawngtai sak a, kan dil sak khan chu Setana thangkamna leh Setana control na laka ta kha an pelhsawlh ve thei ta chu a ni. Umm chutah chuan kan han umm kan han ti leh dawn ta a aw kan han ti leh dawn ta a chuvang chu veleh chuan chutang chuan Setana chuan chu Adamana a loss atangin Setana chuan thlarau lam thil tih theihna kha a awm ta a chu veleh chuan Pathianin eh Adam ah Genesis bungrukah chuan Setana khan mihring zawng zawng mai kha DNA ti danglam vekin Mihring kha a control na hnuaiah khawvel leilungah vanah a ni lo nia, leilungah khan a ti khat ta a. Noah leh a chhungte pariat chiah mihring pangngai DNA hmawng ve lo an awm ta a, chung mite chu tui let atanga chhanchhuah chhandam an ni ta a. Chumi pa dan pariat atang chuan Pathianin mihring thar kha a din leh ta a, chutah chuan Noah kha eng nge tih kha Genesis bungkua chuan Noah hnenah khan leilung kha luah khat tur leh replenish Adama nena a hlawhchham vanrama kha Noah te chhungkua hmang turin a ti leh ta a. Mahse Noah te chhungkua pawh lo rei chuan e eng nge ni kha Babylon insang hmangin a rawn helna a rawn awm leh ta a. Chuvangin Noah zawh tawh hnuah chuan Nimrod-a khan lalram kha tah khan khawvel kha tui let a ni ta a, Noah hunah khan. Tichuan tui let a zo chiah kha Pathianin tui ka ti let tawh lo ang ti ta a. Chutah chuan Nimrod-a hoin United Nation kan tih hnam ho kha an rawn intel tuar thar thar leh a, chutah chuan Babylon-ah insang, Babel insang an sa ta a nih kha. United Nation hmasa ber chu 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 a ni. Chu chu eng nge entir kan tih kha Antichrist entir a ni ta a, Nimrod-a chu. A lalram kha Genesis-ah Kingdom, lalram kan hmuh hmasak ber chu Genesis bung sawm chang sawma a ni a. Chu kingdom ah chuan khua awm kan tih kha. Chuvangin kingdom kan tih ah khan, lalram kan tih ah khan van boruak a ni lo. A chhungah ram, khua, city, mihring, leilung a ni. Pathianin vanram a tih pawh chu chiah chu din tum. Chutia chian Satan a din reng bawk ta a, vawiin thleng a ding ta a, a lawm i. Chuvang te chuan ram kan tih te, lal kan tih te kha Setana lalram a control na hnuaiin awm ta a. Chu chu Nimrod-a lalram kha Bible-a lalram kingdom kan hmuh hmasak ber a ti ta chuvangin Bible-a hmuh hmasak ber word reng renga hi Bible pum tluana a awmzia a ni tlangpui ta. Chuvangin kingdom tih awmzia chu engmaw a chhungah khua city tam tak awm a kha a ni. Chuvangin van lalram kan tih pawh kha vanah tur ngaih ni lo a, he leilungah a chhungah khaw tam tak awm a kha a ni. Umm ka kha idea kan sawi ta a. Chuta dang chuan Nimrod-a tui let hmanga Babel insang hmanga kha program kha tih tlak bal a lo ni leh tak chuan Pathianin Abraham-a thlang ta a. Abraham atang chuan eng nge lo ni ta kha Pathianin ram a tiam a, malsawm a tiam a, tichuan hnam ropuia a tiam ta a, Israel kan tih kha a lo piang ta a. Chutah chuan Kanaan ram a tihah khan an va lut ta. Tawi zawngin ram, kingdom, mi in a neih tawh chuan eng nge ngai kha institution, dan leh dun hrei a ngai ta lawm i. Chuvang te chuan Kanaan ram, ram an nei tawh a, an institution, an ram dan atanah chuan Mosia hmanga dan peka kha hman a lo ni ta a. Ram, kingdom, an neih chuan lal neih a lo ngai ta a, lal an hmasa ber chu Davida a lo ni ta. Kha kha tuna Vanlalram kan tih kan sawi kan sawi bul lo inṭanna chu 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 ni. Chu chu a lo ni ta a, chu chu tute nge sawi kha Juda ho umm a ni ta a. Chuvangin chu chu Setana hnena tia sala kan awm kha mihring kha Setana khan engti maw Setana lalram pawh mihring ram kan tih nation te lal te maw khan tiang te kha a ni ta a. Chuvangin chu chu vanram tun kha vanram vek a ni kan la sawi. Chu chu Setana lalram chu eng nge nih kan tih chuan hei hi pawimawh em avangin vanram atanga Pathian ram inthleng dan kha kan sawi leh lawk ang e. Tin, ani chuan hei hi Setana ring suala kan awm chiah ring lotu kan nih chuan Setana control na hnuai kan awm ta chu chu a sawi na a ni. Tin, ani chuan nangmahni hi a tum a tinung tawh chauh a, nangni chu tluk chhiatna ah te sualna ah te thi in nih lai khan chutah chuan hun liam tawh ah khan nangni chu he khawvel tih dan ang zela in kal kha Tunah thu awi lohna fanaute chhunga thawktu thlarau boruak thil tih theihna lal ang zelin ring lo mi kan han ni chiah kha eng nge kan lo ti kha Setana boruaka thil tih theihna control ta kan lo ni ta a Setana lal ram kan tih kha Setana chu thlarau a nia mihring nang leh kei kha chhandam kan nih hma chuan control kan lo ni ta chiah a. Chu veleh chanchin tha gospel ka han ring chiah kha he Setana lalram thimna thim thim lalram atangin chanchin tha ka rin atang chiah khan ka in transfer ta a transitional ta a kan translate ta a Setana lalram atangin Khawi lalramah nge ka pian thar chiah tang khan hetah Pathian lalramah ka lut a ni, vanram ni loin Pathian lalramah kan hrethiam tur aw. Chu chu a ni ta a chuvangin chu kan pian thar chiah khan ringtu zawng zawng. Vanramah kan lut lo a, Pathian ramah kan lut a chi a ni. Pathian ram kan tih chu Tirhkoh Paula'n Rome bung 14 chang sarih ah khan ka hriat sual loh chuan ei leh in a ni lo a, ei leh bar a ni lo a, Pathian thlarau thianghlim a lawmna te, thlamuanna te, hlimna te kha a ni ta a, thlarau thil a ni ta a. Chuvangin piangthar lo kan nih chiah kha Setana lalramah kan awm a, Setana chuan mihring kha control a, khawvelah. Chanchin tha kan ring chiah kha kan lalram kha kan insawhsawn ta a, Setana lalram atangin Pathian lalramah ringtu zawng zawng kha kan lut ta a ni. Umm. Tikhan kan sawi tam chu lalram khatah khan kan duh tawkah a dah ang. Umm. Chuvangin vawinia chuan lalram kha kan sawi fiah tawh ka dah. Aw, chuvangin Davida lal hmasa ber a ni ta a. Davida kha khawnge lal kha he leiah hian a lawm i, khawih thei hmuh theiah khan. Tichuan a lo kal zel a, Israel ramin, Juda ramin ram, kingdom, Pathian vanram kha, vanram, kingdom of heaven, kingdom of heaven kan ti chu maw, hmana Kanaan rama kha. Pathianin a mite lal hriak thih hmanga a ruatte hmanga leilung awptu amahin a control na ram a kha a ni. Israel ram a kha a ni thutlung lui mi. Tunah chuan la ni hrih lo maw? Nakinah second coming ah Isuan kha ram bawk a kha a rawn hmang tan leng a khawvelah tikhan chu chu ni ta a chuvangin Isua a lo kal khan Israel ina an lost lal ram a kha van lal ram a kha a rawn hril ta a ni. Sim rawh u, vanram in lost ta chu rawn pur let leh turin lal keimah ka rawn kal tawh e. Johanan, Baptistu Johanan a hril hmasa a, Isuan a hril leh bawk ta a ni kha. Mahse, Juda hoin king atan Davida fapa tan an hnawl a, Isuan ti kain a hre lo a, Pathian ram, Pathian ram chu thlarau kan tih kha. An ni tan chuan Pathian ram chu Isua kha Lalpa, Isua kha Pathian Fapa, Lalpa a pawm a kha a ni. Chu veleh Thlarau, Setana thim thuneihna Lalram atangin Pathian ramah an lut, vanram ni lovin. Aw, kha kha kan zir tawh a nih kha. Umm, chu chu hre rengin Buainiah chuan hei hi kan zir leh dawn ta kha a ni. Buainiah chuan khang zawng zawng kha engvanga zir nge kan nih kan tih chuan i thil dang ni lovin, Kan zirna chhan chu virgin, ten virgin kan tih mi thianghlim nula sawm te kha vawiin an kohhran hunah ngai tlat ringtu kha kan awm ta a ni. A chhan chu vanram tih topic a kha, vanram tih lei a tawngkam a kha Mathai bung 25 chang 13 te khan kan zirlai kan lut thei chiah. Chuvangin har rawh u, nangnin mihring fapa hi eng nia nge a lo kal in hre lo va, darkar pawh in hriat hek loh avangin har rawh u, muhil suh u, in ring rawh u, mihring fapa second coming a lo kal hma a rapture lo kal turah hian engtik hunah nge a lo kal dawn a darkar in hre lo va, a ni in hriat hek loh avangin tih kha a ni. Chumi chu khawiah nge a contact kan tih kha, chutih lai chuan Vanlalram chu nula thianghlim sawmte nena tehkhin a ni a, kha Vanlalram kha nang leh kei kha Vanlalram fa kan ni miah lo, kan chanchin tha hi Vanram chanchin tha pawh ni miah lo, Pathian ram chanchin tha pawh ni miah lo, nang leh kei kan chanchin tha chu Pathian khawngaihna chanchin tha, thawnkhat Korin bung 15 chang thum, Isua thi a, phumin awm a thawh lehna thu kha a ni. Chu chu a lo ni ta a, chuvangin hei hi kan ta a ni lo tih kha kan chiang ta a. Chutah chuan Buainiah chuan nula thianghlim sawmte hi tute nge ni tih kha kan zir tur chu a ni ta. Nang leh kei kan ni lo tih kha van lalram kha kan fiah tawh turah kan dah. Chhiar chu zawm ang, nula thianghlim sawmte nen a teh khin a ni. Anni chuan an khawnvar te an la a, khawnvar tel. Mo neitu hmu turin an kal chhuak ta a, mopa hmu turin, mopa nei turin an kal lo nia. Nang leh kei chu mo kan ni, mo pa hi kan hmu dawn lo, mo pa kan nei dawn, innei tura kal kan ni, anni chu mo nei tura kal an ni lo, mo hmu tur chauh a ni, mo neitu hmu turin an kal chhuak a, tin an zinga panga chu an fing a, tin panga aw panga te erawh chu an a a tih kha ni ta a, hmasa in tunah hian nula thianghlim sawm te kan tih kha, mi thenkhat tam tak chuan kohhran vawiin a nang leh kei kohhranah hian kan ngai thin a. Krista taksa, Krista mo kohhranah khan kan ngai thin a. Bible hian he nu thiang, nula thianghlim sawm hi, sawmte hi plural a ni ta a, nula thianghlim sawmte, ten virgins a ni ta a, plural a ni ta a. Nang leh kei chu Kohhran kan ti hi khawi Bible ah mah Isua Krista mote kan lo tawng sual a ni maithei, Bible ah vawikhat mai hmu dawn lo. Isua Krista taksa te kan lo tawng sual a ni maithei, a a ziakin Bible ah vawikhat mai hmu dawn lo, he Kohhran hun a sawina a nih chuan. Chuvang te chuan he plural hmeichhia nula thianghlim sawmte a tih hian nang leh kei Krista mo, Krista taksa kan nih lo chiang zia a ti lang ta a. Engpawh ni se, Krista taksa chu engtin nge Bible hian min koh reh reh kan fiah thei turin thawmhnih Korin bung 11 chang hnih ah hian chhiar ang, Pathian lam thikthu chhiatna nen inchungah ka thikthu a chhia a ni. Pasal pakhat in tan ka hual sak tawh che u avangin tunge niang? Pasal pakhat hi Isua Krista a ni lo ami? Kan pasal tur chu Krista hnenah nula thianghlim anga nangmahni ka hlan theih nan tiin nula thianghlim singular a nih hi, nula thianghlim te a ni lo, virgins plural a ni lo, virgin singular pakhat chauh sawina. Chuvangin khawvel a eng kohhran pawh, khawi hmun ami pawh piangthar chhandamna chang, he Gospel chanchinna chang reh reh hi chu Isua Krista mo kan tih zingah khan kan tel vek a, pakhat vek a ni, pum khat vek a ni. Hmuh theih loh kohhran, hmuh theih kohhran ka ti ka sawi thin a kha. Chuvang tak chuan, chuvangin helaia nula thianghlim hi nang leh kei a sawina a ni. Kohhran huna piangthar te ho min sawina a ni. Chumi awmzia chu helai nula thianghlim sawmte tih hi plural a nih si chuan chuvang tak chuan helai hian en tawh u kan tia kohhrana kan bua vang khan a then panga lak chho a ni a, panga chu an tel ve lo. Chuvangin aw i fimkhur loh chuan i nun dan fimkhur rawh, chutiang awm rawh aw, chutiang tih loh chuan lawr aih tel dawn lo kan tia ringtu te hi kan ha em em mai a ni. Mahse he Bible hian nang leh kei min sawina ni miah si ta lo ta kha. Kan tih fuh lem lohna chu ni leh si a ni. Fimkhur kha chu tha a, nun uluk pawh tha a, mahse kan hriat tur chu piangthar dik tak i nia he kohhran hnu piangthar anih chuan i hriat leh hriat loh, i rin leh rin loh, i nun thianghlim leh thianghlim phah lohna in lawr tur i nih leh nih loh kha engmah kawng rawh su lo. Lak chhoh tho tho i ni dawn piangthar dik tak i nih si chuan. Umm tikhan kan fiah thei ang. Chuvang tak chuan. He hemi hian enge a sawi? Hemi i nula thianghlim tih in a sawi chu helai mi thianghlim lawr hnuhnung thla sarih hma a lawr kha ni lovin lawr dang awm a ni tih kha a chiang ta a, a lawm i. Chu chu enge kan tih chuan nang leh kei chu Krista mo kha kan ni ta a. Aw, Krista mo kan ni ta. Efesi bungli chang Efesi bungli chang li taksa pakhat Krista taksa te kan ni lo, Krista taksa i ni. Singular pakhat a ni. Leh thlarau pakhat a awm, nangmahni kohna a beiseina pakhatah nangni chu koh i ni ang chiah khan Lalpa pakhat, Rinna pakhat, Baptisma pakhat, Pathian pakhat leh mi zawng zawng Pa ani chu engkim chunga awm tin engkim lal kaltlang a ni a, tin nangmahni zawng zawngah a awm a ni. Chuvangin nang leh kei hi engmaw kan nih? Krista taksa singular a ni. Chuvangin vawiina kohhran kan tih reng reng hi Krista taksa, Krista mo kan ni. Virgin kan sawi kha virgin te kha nang leh kei a sawi na ni lo tih a chiang ta. Chuvang te chuan kha virgin te kha erawh kha chu nakinah nang leh kei thianghlim lawr awm leh dawn a, chutah chuan nakinah Bible chang hetah hian ka dah daih chiang eng pawh se a sawi rem lai kan sawi tho ang e nakinah kan kal dawn tho a. Chuvang tak chuan nang leh kei chutah hian kum thum leh chanve hei a lem hi tah hian kum thum leh chanve sik a lai takah khan ni ta a. Mi thianghlim min lawr a kohhrana kha Krista taksa Krista taksa Krista mo a kha mi thianghlim min lawr a kum thum leh a chanve ah khan lawmman min pe dawn a ni. Lawmman ka ka chhar tlat rawh aw nakinah Mopa tlaiin san kan sawi dawn. Chumi hnu kum thum leh chanve hmasa zo chiah hnuhnungah khan inneihna a awm dawn a. Nang kha monu i ni, kei monu ka ni, Krista kha mopa a ni. Chutah chuan lawmpuitu tura rawn kal ho kha kha mi thianghlim hmeichhia kan tih te kha an ni. A chhan chu hei then chuvang tak chuan thenkhat tam tak chuan khami van inneihna turah khan vawinia pawh simple takin ngaihtuah ang. Inneihin a tlangpui thuin inneihna ah mopa, mopa thianpa, monu, monu thiannu kan neih ang chiah khan kha mi thianghlim sawm te kha mopa thianpa an ni ka tihna a ni lo, monu thianpa an thiannu an tihna pawh ka ni lo. Thian an nia, marawh chu. a rawn chhim kha a ni mai kha erawh chu chiang. Marawh chu Mopa thianpa a nih leh nih loh chu Bible khan fiah takin a sawi lo a. Mahse mi tam takin an rinna chu Johana khan engtin nge a sawi? Johana khan Chanchin tha chuan a bung thum chang 24 ah anni Monu neitu chu Mo pasal hi a ni. A lawm i? Mo pasal. Monu neitu chu Mo pasal kha a ni. Nimahsela Mo neitu hian inring renga amah ngaichangtu chu Mo neitu aw avangin nasa takin a lawm em em thin a. Chuvangin hei ka lawmna chu tih famkim a nih hi. He Bible hi simple taka kan hriat theihna tur chuan Mo Baptistu Johana sawi. Isua hi Mo neitu a ni. Kei hi Mo neitu, Mo pa thian ka ni tihna a ni chu. Baptistu Johana khan kei hi Mo pa thian ka ni. Isua hi Mopa a ni. Nang a ni ta a. Chuvang tak chuan helaiah hian kan hmuh tur chu helaiah hian kan hmuh tur chu kha Mo inneihna awm dawn ka tih kha. Baptist tu Johana kha Kohhran kan tih zingah khan la tel lo a ni lawm i? Kohhran kan tih zingah khan a la ding hman lo, an la tel hman lo, Thlarau Thianghlim Pentecost kha a la thleng hman lo. Chuvang tak chuan ani kha Kha mi thenkhat tam tak sawi dan ka sawi dawn. Isua Kristian mopa, mopa thianpa tur a ngaih a ni Isu, Baptist tu zawhna kha. Tichuan nang leh kei chu Kohhran kha mo kan ni ta a. Mo chuan mo thiannu ngai leh ta a. Chuvangin tuna nu thiang, nu, nu, nula, nula thianghlim sawm kan tih te kha thenkhat chuan mo nu thiannu, nangma thiannu leh keima thiannu an ngai a ni. A ni kei chu ka tih nan chuang lo ni aw, mi ngaihdan. Kan sawi a, a dik lo mai thei, a dik mai thei ka hre lo kha ka chu. Mahse kha kha mitena an sawi pawha awm ang tak ni thei lai chu a ni. Umm tikhan kan hrefiah thei tur kan dah. Umm chuvang te chuan eng pawh ni rawh se, Kohhran an ni lo, kha Nur Thianghlim sawmte kha thian inneihna nang leh Isua Krista inneihna ah chhimtu Isua thiante Juda mi an nih hmel ta a maw? Juda mi an ni dawn a, ring Gentile pawh an tel dawn tho a kha kha chu nakinah kan sawi ang. Umm a chhan chu engvang nge kan tih chuan hei thupuan bung 22 thupuan bung 22 chu thupuan a tawp ber tihna a ni ta a, thupuan bu Bible a a bung tawp ber a nih chu. Eng nge sawi chang 17 ah tin thlarau leh mo chuan mo a tel em? Thlarau leh mo te chuan a ni lo hi nupui tunah chuan kan innei tawh. Tunah chuan ih sorry thlarau leh mo chuan mo kan tih khi plural a ni lo singular a ni. Chuvangin kohhran zawng zawng vawiina mite hi kohhran mo tihah khan kan inchhungkhawm vek. Chuvangin mo kan tih khi singular a ni. A sawi a lo kal rawh tiin ka ngaih. Tin, ngaihtuah tu amah chuan sawi rawh se, lo kal rawh tiin, tin, tui hal tu amah chu lo kal rawh se, tin, a duh apiangin nunna tui hi amah chuan a thlawnin in rawh se. Hei hi nang leh kei chu mo kan ni ta a, Kohhran kha Van Jerusalem tharah kan awm dawn a, chuvangin mi pawh Van Jerusalem a cheng ve lo ho in a rawn kal anga nunna tui a rawn in dawn tihna kha a ni. Eng pawh ni rawh se, kha kha a ni ta a, chuvangin nang leh kei chu engmaw kan nih mo a nih chuan nu thianghlim nu nula thianghlim sawmte tih kha nang leh kei kohhran min sawi na a ni lo, plural a ni, sawmte an nih avangin midang daih a sawi na a ni ta a, tute nge ni thei ta? Kan zir dawn ta a nih chu. Kan zir dawn ta a, chutah chuan thupuan bung sawm leh Thupuan bung sarih, Thupuan bung sarih chang liah hian kan hmu ta a, Thupuan bung sarih chang liah. Tin, chhinchhiahna nem kai anmahni tam zat chu ka ngaithla ta a, tin, Israel fanaute, engmaw nih Israel fanaute, nang leh kei kan tel miah lo, Kohhran kan tel miah lo, Zentel pawh an tel lo, Israel te chauh. Hnam te zawng zawng atangin Sanghlira 44 chhinchhiahna nem kai an awm ta a. Chuvangin mi nuai khat singli sangli an awm ta a, Israel hnam 12 zing atanga 10,000 leh 2,000 theuh lak khan. Chung chuan kum thum leh a chanve. Aw. Chung chuan he kum hei kum ruk kum ruk kum sarih harsatna chhung kan tih kha a ni ta a. Chung chuan hemi kum thum leh a chanve hmasa zawk kha kha rawng an bawl dawn a ni, mi nuai khat leh singli sangli kan tih kha Juda vek an ni, Juda vek an ni, hnam dang tumah chawhpawlh awm lo. Chuvang tak chuan nachina hmeichhe thianghlim sawm an tih kha thenkhat chuan kha mi Juda. mi nuai khat singli sangli hi a ni tia va puh duh an awm a. Mahse an ang chiah lohna kha chu sawi ngai loin kan hre tura kan dah. Mi thiang mi sawmte zingah khan an vaiin thianghlim lak lawr zingah khan an tel lo lawm i panga lawr a ni panga hnuchhia a ni. Mahse nuai khat singli sangli te hi chu bung sarih thupuan bung sarih i chhiar thlak zel chuan an vaiin thianghlim lawr kha a ni vek. Chu atang chuan kan sawi duh pawh a lang tawh em? Chuvangin mi thianghlim lawr rapture kan tih a kha Bible ah hian chi hrang hrang a tlem berah pasarih a awm a. Tlem berah kum sarih harsatna chhungah khian pahnih awm dawn a, a pakhat kha chu kan zir tawh. Mathaia bung 24 ah te, Marka te a ni leh a darkar inhre lo a tih kha. Kum sarih harsatna chhunga a hnuhnung zawk rapture a ni a. Tun hi chu rapture dang a awm leh ta a, mi nuai khat singli sangli te pawh an lawr tur. Chung zawng zawng chu Juda mi an ni vek anga mipa vek an ni dawn nih kha. Mi nuai khat singli sangli hi mipa vek an niang, Juda mi vek an niang, virgin vek an ni dawn. Chung chu thianghlim lawr a awm bawk ta a. Chumi awmzia chu tuna kan nula thianghlim sawmte a tih khan enge sawi tum? Nula thianghlim sawmte a tih chuan kum sarih harsatna chhungah a lai takah hian rapture kha awm leh dawn a ni. Chumi ni leh chumi darkar chu Isua'n inhre lo a tih kha a ni. Vawinia nang kohhran huna rapture hun kha a ni a darkar inhre lo tia a sawina a ni lo. Mahse mi in he kohhranah pawh hian mi in tiin kan puh duh ṭal a nih pawhin a darkar leh a ni hi a hun leh a hun kan tih chu a kum leh a thla inhre lo tih erawh chu a tel miah chuang lo. A lawm i kohhran rapture hun turah kan dah a nih pawhin kha kha a ni. Umm chuan kan thu kha kan fiah zel tur a dang aw a ni ta a aw tikhan kan chhiar chhunzawm thei ang. Chuvangin Juda ho chu engmaw an nih kan tih chuan Juda ho chu citizen an ni. Enge an citizen kha khawi an ram kha lei hi an ram a ni. Lei hi an ram a nia umm hun ka nei tho bawk a Bible chang kan keu teng aw Rome Ahh Rome bungli ka chhiar dawn. Rome bungli ka chhiar dawn a chang sawm leh ahh tih vel a niin ka hria. Lo hrethiam lawk a chhan chu. Umm Rome bungli chang 13 hei Rome bungli chang 13 Rome bungli chang 13 dan avangin Abrahama leh a thlah te hnenah chuan khawvel roluahtu tur a ni ang tih thu zawng tiam a ni si lo va a hian tunge khawvel he leilung hi tunge Pathian a tiam pek a tiam chatuanin Abrahama Rinna rinna thlarauin rinna hmangin thlarauah Abrahama fate chu kan ni. Mahse he Bible hian rinna a Abrahama fate kan nihna kha a sawi lo. Thisena Abrahama fate piangthar chhandam ho hian leilung an luah dawn. Chuvang te chuan Israel ho, Juda ho kan tih chu citizen an ni, ram mi dik tak an ni. Eng ram mi maw? Vanlal ram ram mi dik tak an ni. Piangthar an nih chuan maw kan sawi chu. Tuna piangthar lo pui kha an kan tih lo, tuna piangthar lo chuan thih chuan meidil an kal dawn kha chu engmah sawi tur awm lo. Umm chuvang tak chuan chuvang tak chuan anni chu kum sarih harsatna chhungah khan an piangthar ang a maw? Ha Juda ho chu kum sarih harsatna chhungah khan an piangthar dawn, enge an pianthar thu hla kha Isua khawvela a lo kal lai a chanchin tha bawk, sim rawh u, vanram chu a hnai ta e tih kha a ni dawn a ni. Chu veleh chuan an piangthar anga enge a nih dawn kha anni chuan ram an din dawn, nation an din dawn Juda piangthar ho khan. Chutah chuan kan hriat tur chu keini khatah hian Kohhran ho khatah hian min lawr min lawr chho dawn a ni. Kum sarih harsatna chhungah. A thlen hmain tuna Kohhran Krista taksa, Krista mo kan tia kha min lawr chho dawn a ni. Chumi zingah chuan Kohhran a thahnem ngai tak lo tel ve si. Kohhran upa, Kohhran pastor, Evan te pawh kan tel mai thei chi hrang hrang. Lawr zinga tel miah lo kha kan awm dawn ta a ni. A chhan chu engvang maw? Isua kan rin loh vang ni lo, Gospel kan ring lo. Juda ho, sorry, Muslim reng reng hian Muslim mi pakhat ni turin Isua Krista rin lo a thei lo. Vawiin hian kan challenge duh chu, vawiin hian ringtu tam zawk te pawh hian eng ang chiahin nge Isua hi kan rin? Thinlung tak takin kan ring tih lam kha a ni lo. Isua hi Muslim in an ring, eng angin nge Isua an rin tih erawh chu pawimawh tak a ni. Isua hi kan ring ringawt, kan sual min chhan dam a, misual ka ni tawh lo tih hi tumah kan ring tlem viau ang. Chu chu nia vanram kan kal miah loh na tur tho tho a chu. Engvang maw? Isua ring ringawt a misual ka nih tih tho chu misual chu meitil kal tur kha a ni. Chuvangin Gospel kha kan rin a ngai ta a ni chu. Chuvangin chung tiang a ni si lo, kohhran a awm ve si, mi thianghlim lawr te pawh ngaithla hre ve si, mahse chanchin tha lo ring miah si lo kha lawr hun a rawn thleng khan an bang dawn ta a ni. Chu veleh chuan lawr a ni tih khan hre tawh si, Kristian intia inkhawm a ngaihna kha. Mahse an tel tak si loh ah chuan Kei hi ka tel ta lo tlat mai tiin khang ho khan piang thar hmasa sa te, khang ho khan lu chhum ban chhum hmang tein an kal leh Isua an rinna kawngah khan an kal leh lawih dawn. Kan sawi duh pawhin chu helai kum sarih harsatna hma hmasa zawkah hian tunah Kohhran hi vanah la chho tawh a, Kohhran kha la awm tho dawn. Mahse chu Kohhran chu vawiin Krista mo kha a ni tawh lo. Presbyterian kha awm tho dawn, Wesleyan kha awm tho dawn, Methodist, Seventh Day, Baptist, UPC, eng kohhran pawh kha a la awm vek dawn, lawr loh hlir khan e khai lawr tur zing ka lo tel maw ka ti, ka lo tel miah lo khaw nge, kei hi ti hrih chuan tih khan thlaphang em em in an awm anga rinna khan an chak dawn a ni. Mahse chung chu Krista mo an ni tawh lo, local mai mai khan kohhran hming chuan buah tho anga chu chu hei thupuan zir chuan kohhran pasarih kan ti a kha. Kohhran pasarih kan tih khi hmanah a thleng tawh a, lo la thleng leh tur a ni, double application an tih kha. Kum sarih harsa chhungah Kohhran pasarih a khi a tak taka history a thleng tawh a ni, a lo thleng leh dawn. Mahse chu chu vawinia nang leh kei Krista mo, Krista taksa kan tih ang kha ni tawh lo, kha hun kha zo tawh. Kohhran chu ni tho mahse local mimal a huho chuan a awm tho ang. Zentel ringtute kha Kohhran angin, local angin, organization angin a awm ang a, Krista mo an ni pha tawh lo, a awm tawh lo Krista mo khawvelah. Juda piangthar te erawh kha chu nation ram angin an awm ve dawn a ni. Kum sarih harsa chhung tur emaw kan sawi hi. Umm. Chuvangin tuna Mathai bung 25 chang khat kha chhiar leh ta ila. Chuti lai chuan Vanlal ram chu nula thianghlim sawmte nena theih khin a ni. Anni chuan an khawnvar te an la a, mo neitu hmu turin an kal chhuak ta a. He Bible hian pakhatna ah chuan Vanlal ram, Kingdom of Heaven, a ni ta phawt, King, the Church, Kohhran a ti lo, a ni lo ami? Kingdom of Heaven a ti ta phawt. A pahnihna ah chuan Ten Virgin, nula thianghlim sawmte a ti leh phawt. A pathumna ah chuan khawnvar te a ti. Khawnvar te kan tih hi khawnvar reng reng chu Juda ho in inkungkaihna an culture atangin tam tak a nei ta a. He khawnvar hian hemi Bible atang chuan Thlarau Thianghlim a entir ta a. Chu Thlarau Thianghlim chu enge entir ta kha chhandamna a ni lo mi? Chhandamna bo thei bo thei lo kha a ni ta a. Tichuan enge an tih tur kha mo neitu kha hmu turin an kal a ni. Nang leh kei hi Isua hi hmu turin nge kan kal nei turin Kohhran tuna Krista mo kan tih hian Isua Krista hi pasal nei turin wedding turin kan kal a lo mi? Hetah hian inneihna a awm dawn, min lawr chiah kum thum leh chanve lawm an pek a awm dawn. Chumi a zo chiah chu inneihna kan nei dawn. Isua hi nei turin pasal a nei turin kan kal dawn. Anni ho hi Isua hi pasal nei tura va kal an ni lo, hmu tur chauh a ni, a thiante an ni tlat. Mo monu thian kan thiante nge aniang? Isua thiante nge aniang? Nge inneihna rawn chhim tur kha kha khai zingah khan pakhat khat chu a nih hmel a ni. Umm. Chhiar chhun chu mang aw, khati atang khan kan nih loh zia kha kan fiah tawhin kan ring. Tichuan tin an zinga panga chu an fing a, ah an fing a, tin panga te erawh chu an a a ni, kan hre theuh. Anni a a te chuan an khawn var te an la a, tin hriak nen an la lo va, mahse a fing te erawh chuan hriak Chu an bur an bur chhungah an khawn var te nen chuan an la a. Hriak khan enge entir kha? Hriak kan tih chuan Thlarau Thianghlim type kha entir ta a. Chu chu chhandamna nen kawng ro chu. Chhandam chu ka nei, Thlarau Thianghlim ka nei lo tih ka thei lo. A nuam i, Thlarau Thianghlim nihna chan chuan chhandam a ni. Helai hun hi eng nen nge inang kan tih chuan thuthlung hlui hun laia thuthlung hlui hun laia he kum sarih harsatna chhunga chhandamna chu thuthlung hlui hun laia chhandamna in ang chiah a bo thei. Samsona pawh thil tha a tia sama sama met sama meh lo tur sama met a thlarau thianghlim a chhuahsan. Thlarau thianghlim a chhuahsan tih awmzia nge chhandamna a bo. An chhir a, Pathianin thlarau thianghlim a pe leh a chak leh mai. Khang tiang vel mai mai khan Kha tiang vel mai mai khan ti mai tiang kan hriat fiah theih turin nang leh kei kan hunah hian chu tiang vel mai mai thlarau thianghlim khan min chhuahsan a kha tiang hun kha ni lo. Nang leh kei kan hun kohhran hun kan tih hi. Chhandamna chungchang te nasa lutukin video 20 dawn lai chu ka ziak ka sawi tawh ang. Dispensational salvation, Order of salvation ka sawi teuh tawh mai thlir duh chuan in thlir thei. Chu chu ni ta a, an ni hun chhungah chuan khan tiang khan an chhandamna kha a bo thei ni. In ready reng a, khawn var nena lo nghah a, lo awm kha ngai ni. Vawiin nang leh kei hi, ui ka tih loh chuan ka chhandamna a bo ang a, thil tha ka tih loh chuan chhandamna a bo ang a. Chung tiang i nih chuan i la piang thar miah lo a, Judas type in i i awm tihna a ni. Chu chu keini hunah chuan ni si lo a ni. Umm. Mo changana mo neitu chu a muan chan laiin an zahin an mu thlu a, an lo muhil ta a. A chhan chu mo kha Isua kha engtik dar karah nge kaw kum sarih chhung chu tih hriat tawh. Kum sarih chhungah khan a ni a hriat loh, a dar kar a hriat loh. Chumi chhung chuan kha kum sarih harsatna chhunga Ha, kum sarih harsa chunga he hmeichhe nula thianghlim sawm te bik hi ni aw kan sawi. Kum sarih harsana chungah khan tah hian mid rapture kha awm dawn, a lai takah khan rapture a awm dawn tuna kan zir mek hi a ni. Chutah chuan Juda pawh an tel anga Zentel piang thar pawh an tel dawn. Kha chu sure sa. Mahse tuna kan zir hi hmeichhe thianghlim nula thianghlim sawm te kan tih avangin hemi sawm te kher kher hi chuan Juda an khawn var hi a kawk ta bik ta a nih chu. Chuvang te chuan hemi sawm taka hi tute nge tih kha tuna kan zir lai a ni ta a. Umm chuvangin sawm te taka kha chu Juda mi an nih hmel ta a. Aw kha kha a ni. Chuvang tak chuan kha an ni ta a, an ni chuan Isua kha darkar an hre lo a, an ni inhriat lo vang khan rinawm ang rin hmanga lo nghah kha a ngai a. Maw? Lo nghah kha a ngai a, mahse Isua lah kha a muang chang laiin a ni ta a. Isua khan tin awm kha a muang chang, engvang nge muang chang? Kum thum leh a chanve hetah khan nang nen khan kum thum leh a chanve rapture kohhran rapture min lawr min lawr chiah Krista rorelna thut phah ah kan thu a, lawmman min pek avang khan Isua kha kal thla hman lawk lo a ni. Chu chu an ni lah chuan an lo mu thlu hman tawh panga kha. Chu chu Isua a khawtlai na chhan kha, a muang chang na chhan khan ka han sawi dang nih chu. Chhiar chhun zawm ang. Chang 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 sarih chang rukna. Tin, zan lai takah chuan au chhuak a lo awm ta a, Ngai teh u mo neitu chu a lo kal e, nangni amah hmu turin kal chhuak rawh u khai, tiin. Chuti lai chuan nula thianghlim zawng zawng te chu an tho a, an khawnvar te chu an buatsaih a. Mopa kha a darkar an hre lo a, a ni an hre lo a, rin hmang awm anga Keimah lo chhuah an lo nghah kha ngai a. Mahse Isua kha vanah nang leh kei khawvel kan dam chhunga kan thil tih te zira lawmman min pek tlang vang khan min pek avangin a rawn muang chang ta a. Engtik hunah tak nge rawn chhuk kha zan lai takah chuan Isua lo kalna chiah kha engtik maw zan lai takah chuan kum sarih harsatna zan a lai takah kum thum leh chanve lai takah khan Khatah khan a ni, Isua kha a lo chhuk kan tih khan lei a lo chhuk lo nia, rapture tura lo kal kha. Chuvang tak chuan Bible ah hian eng nge kan hmuh duh? Nula thianghlim sawm te kan zir atang hian tute nge hmeh puh tur kan hre lo. Mahse chiang erawh chu Juda mi an ni. Chiang erawh chu kum sarih harsatna chhungah hian Thianghlim lawr a lai takah hian a awm a ni tih kha a chiang a. Chutah chuan Juda mi, mi nuai kha singli sangli te kha an vai a lawr tur a nih tur thu a chiang a. Chumi rualin Juda ni lo Zentel te pawh piang thar kha lawr tur an nih tih a chiang bawk a. Mahse he sawmte tak erawh hi chu eng nge kawh ber kha kan hre lo a. Thenkhat chuan hmeichhe Juda mi nuai kha singli sangli an kawk ang a an ngai kan tih kha. Umm. Tichuan eng nge lo ni dawn kha? Aw, kha kha a ni. Chuvangin, chuvangin mi tam takin Bible kan study a. Thenkhatin e Kohhran hi i mi thianghlim lawr kan tih hi kum sarih harsatna hmain a lawm awm dawn kan tia khami kha kan la vawng a, a dang a awm tawh miah lo a, a dang zawng zawng pawh kha helai Kohhran rapture kum sarih harsatna hma rapture ah khan kan buah tawp. Thenkhatin Bible an zir a, a lai mi khan hmu e Kohhran hi Kohhran hi kum sarih harsatna kan kal tlang dawn an tia a laiah hian Dang zawng zawng khan vua leh tawp. Thenkhatin an zir a, hetah a tawp dawnah post rapture khan hmu a, e Kohhran hi hetah a tawp dawn alawm, Isua second coming dawn alawm lak chhoin kan ti an ti a. A then hrang kha kan tum tawh miah lo a, vawikhat kha kan chhur a, e eng nge ni, vawn tlat ta a, khang kha ni lovin then tur a nia. A chhan chu Bible khan a then tlat a. Khami ni lo pakhat kan hmuh a kha a vai zawng zawng pawh helai kan tih chuan pre rapture a awm a, mid rapture a awm a, post rapture a awm a tih khan kan vuah dawn ta chu chu Kohhran a vai khan Bible in a sawi vek a, mahse a lawr tur te kha a inang lo, nang Kohhran kha tah hian mid tah hian lawr tur i ni lo, post ah hian lawr tur a ni lo, a hma in a lawr dawn che, chumi rualin hemi chhungah pawh vawi hnih tlem berah lawr tur a awm tih kha kan man thiam dawn ta a ni. Umm. Kan chhiat turah kan ngah dah. Aw, chu chu a lo ni ta a. Umm. Chuvangin, kha, a laiah chuan kum kum sarih harsatna lai takah kha mi thiang nula thianghlim sawm kha chu mopa lo kal kha zan lai tak a ni kha kum sarih leh harsatna a lai tak kum thum leh chan ve. Zaruk sawmruk paruk lo chhuah mah deuh hlek tak tak a nih chu. A kum zawng phei chuan a kum an ang a ni. Chutah chuan hmeichhe virgin sawm an ni ta a, panga kha eng nge an tih dawn kha vana inneihna, nang leh kei inneihna rawn chhim tur an ni, mo thian an ni ang nge rawn chhim tur nge kan hre lo, eng pawh an ni sela. Chiang erawh chu an ni chu mo thian nu thian an ni phawt, mopa thian an ni phawt, Isua thian te an ni phawt. Umm. Chu chu a lo ni ta a, chuvangin hei Bible atang kan en leh ang. Nang leh kei tuna kohhrana kha, nang leh kei tuna kohhran Krista mo kan tih hi pakhat chauh Bible in tuna kohhran a sawina reng reng hian a ni. La thlankhawm te chhiar ang. La thlankhawm kan chhiar dawn a Mizo Bible ka chhiar tho a ngai a, mahse Mizo Bible atang chuan kan sawi tum hi pakhat mah a lang lo. Chhiar ang. Lal nu sawmruk leh hmei sawmriat an awm a, nula chhiar sen loh te nen. Nge nula tih ah khan kan dah mai nge chu ka hre lo a, mahse sap ah chuan nula kha a ti mai lo a, virgin kha an ti ta kher a, chu chuanin tuna kan sawi a kha a kawk ta a nih chu. Chhiar ang, with number, nula thianghlim kan tih kha virgin kha tam tak an awm a nih chu, chu chuan a Ka thu ro zawng, ka thu ro zawng pakhat a ni. Ka sawisel bo vi chu a nu fanu neih chhun te, a hringtu en phal loh chu hmeichhia ten amah an hmu a ni hlawh an ti. A ni, Lalnu leh hmeithai te pawhin an fak a ni. He Bible hian a sawi chu virgin tam tak an awm a, plural an ni virgin kha. Mahse, Mo taka rawh chu pakhat chauh a ni. Chumi awmzia chu nge kha, Nachina nu thianghlim sawm te kan tih kha Isua Krista mo te an ni lo. Vawiin nang leh kei hi kan ni tih ka sawi duhna chhiar tho ang. My dove, my undefiled is and but one. A mo kha pakhat chauh. She is the only one of her mother, she is the choice one of her that the daughter saw her and bless her yet the queens and the concubines and they praise her. Chumi awmzia chu mo kha pakhat chauh, virgin thianghlim chu tam tak an ni, mahse mo kha pakhat chauh. Chu mo chu nang leh kei kan ni, he Bible in a sawi duh chu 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 ni. Chuvangin helaia mi thianghlim sawm, nula thianghlim sawm a tih te kha, oh sorry, nula thianghlim leh sawm, nula thianghlim sawm a tih te kha nang leh kei kan ni lo. Hemi kum sarih harsatna chhunga mit a rapture kha a ni. Anni chuan chhandamna bo thei. Nang leh kei vawiin a kohhran hunah hian kan chhandamna bo thei lo. Chu chu proof kan duh leh lawk ta a. Efesi Efesi bungli chang 30 hi ka rawn chhiar nge. Efesi bungli chang 30. Tin, Pathian Thlarau Thianghlim chu tilung ngai suh u. Tlanna ni thlengin chu miah nangni chu chhinchhiah in ni a. Tlanna ni thlengin chu miah chuan nangni chu chhinchhiah in ni. Thlarau Thianghlim hi ringtuin kan tilung ngai thei. Vawiin i ti lungai vang i thlarau kha chhuak sa a chhuak ta tihna a ni lo. Thlarau Thianghlim chu chhandamna nen inang kan tih kha. Chuvangin vawiin ringtute chu tlanna ni thlengin a ti. Enge tlanna ni thleng chu? Kan thlarau hi piang thar tur a ni. Kan soul hi chhandam a niang. Kan taksa hi tlan a niang. Chumi awmzia chu glorify body tho leh taksa in Tlanna ni thlengin Thlarau Thianghlimah chhinchhiah in ni a tih chu enge tlanna ni chu? Tlanna ni tih Bible-ah kan hmuh reng reng kan hriat tur chu enge a sawi kan tih chuan rapture thlengin Kohhran rapture i nih thlengin miin chanchin tha a ring a nih chuan he Kohhran hunah hian i chhandamna a bo theih loh zia chu tlanna ni thleng tlanna ni tih chu rapture Kohhran rapture thlengin Thlarau Thianghlima chhinchhiah i ni ti. Chhinchhiah kan tih kha tia va rin deuh kha a ni lo. Thlarau Thianghlima chhin i ni tihna a ni. Chhin nge i ni, phawrh theih i ni lo. I sawl a kha. Chuti khawp chuan keini hunah hian Thlarau Thianghlim kan chan hi Thlarau Thianghlim baptisma, Thlarau Thianghlima chhinchhiah kan nia. I sawl hi engtik zawng mahin a hawng tura ruat lo chuan an hawng thei lo. Hnim phum Baptist hi a ni. Chhinchhiah chil beh a ni. Khar a ni tihna a ni. Sil tih kha chhinchhiah tih kha engtik ni thleng maw rapture thleng. Chu chu keini kohhran huna kan chhandamna chu a ni. Hemi hun chhungah hian chung tiang chu a ni lo. Mi thianghlim sawmah panga hnuchhiah a ni, panga lak chho a ni tih chu chhandamna a loss tihna a ni. A loss ho khan second chance an la nei. Hemi hunah hian an nungchang a that viau a, an fimkhur chuan vawi hemi tha sarih duha rep chharah khan an tel leh thei. Chu chu thenkhat chuan hemi kha vawiinah hian kan la kan chhandam sakawlh inchiu chuan sakawlh thu awi suh i chhandamna a bo dawn e an ti e khai. Tlanna ni thlengin chhinchhian awm tih te hi kan tan a tangkai miah ta lo ta a chuang kan Bible kha chuang hnur zel a chhan chu Bible kha a awm teuh a, puzzle anga rem dik tur kha kan rem peih lo, tul pawh kan ti lo. Kan duh lai kha a vain kan la tawp a, han rem dawn a le rem fuh theih miah lo. Rem pawh kan tum lo, duh pawh kan duh lo chhan chu kan thurin, kan kohhran thurin kha chhiat kan lau. I rem tur chuan tun ang chiah khan i rem fuh thei chiah dawn a ni. Umm. Kan hrefiah tura kan dah. Chuvang te chuan Thlarau Thianghlim vawiinah Kohhran hei Ephesi, Ephesi, Kohhran hun tirhkoh pawl lehkha vek a ni hi, Kohhran doctrine ziahna hmun a ni hi. Chuvangin nang leh kei chu intikah nge Thlarau Thianghlim kan chawn? Amahah chuan nangni pawh in innghat kha. Chu mi zul zuiin nangni chuan thutak thu chu in ngaithla tawh a, in chhandamna chanchin tha chu thawnkhat Korin bung sawm panga chang thum chang li kha in ngaithla tawh a, rin pawh an rin kha. Amahah bawk chuan chumi hnuah nangni chuan in ring ta a, nangni chu kha thutiam Thlarau Thianghlim nen chhinchhiahna in nih kha, chhinchhiah in nih kha tih sual a ni hi. Chuvangin Thlarau Thianghlim, Gospel, Pathian khawngaihna chanchin tha, thawnkhat khunin bung sawm panga chang thum chang li, i ngaithla a i rin chiah khan, i rin ni ni chiah khan Thlarau Thianghlima i sawl a kha thui beh kan ti dawn nge, khar beh nghal a ni, tumahin an hawng thei lo. Engtik ni thleng nge i chu i sawl a chu vawikhat i rinna khan eng thleng nge guarantee a neih Bible in chhiar ama ropuina fakna atan leih tawh neih tlanna thlengin tlanna thlengin rapture thleng khan vawikhat chhandam a ni tawh chuan tiang lamah hi chhandamna a pu thei tawh lo. Heng zawng zawng hi detail in video a hran pahin ka dah theuh in duh chuan in lo thlir thei. Vawiin kan subject pui ber a nih loh vangin detail in kal lo. Hei hi nang leh kei kan chanvo kan chhandamna bo thei tawh miah lo. Mahse tuna kan chhiar ho nula thianghlim sawm te chu a then lah lawr an nia, a then lawr lo an nia. Tawngtai a ngha kha beih chung a ngai a ngai a. Chumi chung pawh chuan panga kha mopa lo kal lai taka an harh loh vangin lawr lo an la tel leh nghal. Chu chu i dinhmun tur leh ka dinhmun turah i ngai nih chuan ringti aw awm lo ber te zinga mi kan niang. Ringtu i nih ve tak tak bawk si chuan thianghlim lawrah khan i tel leng a, e khai ka lo tel ring thianghlim lawr hi i ti leh. Lui mai thei si a ni. Umm. Chhiar chhun zawm ang. Vawiin chu tlem in a rei deuh ni pawn min hrethiam dawn nia a chhan chu ih kan fiah vekin ka ring a vawiin ni kan zir hian. Marawh chu chumi lai chuan pali pathum vel chhandam kan nih dan te kum sarih harsatna chhung ami tichuan ruk ruh angin a lo kal ang tih te chhandamna bo thei leh bo thei lo te kum sarih harsatna chhung ami khang kha kan la zir lo a. Mahse tih leh hunah kan zir dawn a ni. Vawiin hi tun kar tan chuan ka rawn lang hnung ber a nih ka ring. Mathai bung 25 chang sawm tin an ni chu kha hei chu engmaw tih kha tun chu mi thianghlim nula thianghlim sawm te kha ni aw. Tin nula thianghlim sawm chu tiang. Lei tura an kal laiin mo neitu chu a lo thleng ta a, tin, anni inpeih tawhte chu amah nen inneihna lamah chuan an lut ta a, tin, kawngka chu khar a ni a. Mi panga an fing a, khang ho kha an lut, panga kha khar tan a ni. A hnuah chuan nula thianghlim dangte pawh chu an lo thleng ve ta a, Lalpa, Lalpa, kan lam, kan lamah hawng rawh, kan lamah hawng rawh an ti a, mahse ani erawh chuan a chhang a, tih tak meuhin in hnenah ka hrilh a chu, nangni ka hre lo che u, tiin. Chuvangin harh rawh u, nangni in mihring fapa hi eng niah nge a lo kal, in hre lo ve, darkar pawh in hrek lo. Chuvangin kan Bible inchahna nghah ber kha a darkar leh a ni in hre lo a tih Mathai bung 25 chang 13 hian he nula thianghlim sawmte kum sarih harsana chhunga a lai taka mid rapture a Isua a lo kal tur mi thianghlim lawr kha a sawi ni. Chumi mid tribulation kum sarih harsana chhung laia rapture tur ni a darkar kha Isua'n tuman an hre lo a tih kha a ni. Vawiina nang leh kei kohhran kha a sawi na a ni lo. Umm Luka bung 21 in enge rawn sawi khami thu tho kha rawn sawi a eh kan zo hnai tawh tur a dang aw Luka bung 21 ah chang 34 tin nangmahni leh nangmahni lamah inveng rawh u tuna nu thianghlim eh hmeichhe thianghlim maw sawmte thu hla tho ang kha chuti lo chuan engtik hunah pawh in thinlung te chu in thinlung te chu ngei pawh chu ngei khawpa eina leh in thinlung te chu ngei khawpa eina leh zuruihna leh he nunna luk lukham he nunna lungkhamna nen khat lutuka thun a nih hlauh a hlauh dang e. Chungtiang chuan chumi ni chu inchungah hriat loin a lo thleng ang. Engni nge rapture a kha anni hmeichhe thianghlim sawm te kha engtikah nge lo kal dawn a darkar an hre lo anni an hre lo. Hahthlak a nih chu chu thleng thut tur kha a ni ta a. Thleng thut laia lo ready loh chuan hei hian pa pakhat pa Bible a kum 38 dam lo zeng tui phone tiang a awm kum 38 a mi nghak tawh kha a phone laia zuan thlak ngai kha ang deuh chiah khan Isua lo kal lai tak hriat fuh loh chuan lawr loh tur kha a ni ta a. In ring reng a awm tak tak kha ngai ta a ni. Vawiin nang leh kei kohhran chu i ring loh pawhin, i awi loh pawhin, i pian thar si chuan an lawr dawn tho tho che ka tih kha. Chumi awmzia chu he mi hi tuna kan zir mek nu thianghlim sawm, ten virgin hi i ta a ni lo, ka ta a ni lo, keimah sawina a ni lo, kohhran sawina a ni lo, Juda ho sawina, Juda mi sawina a ni kan tih kha. Chang 35 na, Thang pakhat angin anni leilung pumhluma hmai chungah chengte zawng zawng chungah a lo thleng dawn avangin, aw, thut dawn nih chu, engtiang lo kal dawn pawh hriat lo, thut thang kam ang deuh kha a ni. Chuvangin nangni invengin englai pawh in tawngtai rawh u, ha, englai pawh in tawngtai rawh u, chuvangin ringtu nun hi englai pawh tawngtai a ngai, tinge Isua lo kal dawn hre lo. Vawinia kan koh kohhran hunah kan la ta a, a van hahthlak tak em tur maw? Chutichuan nangni chu chung chung thil zawng zawng te kal pel tura lo thleng chu pumpelh tur leh mihring fapa hmaa ding tura chhiar tlaka in nih theih nan chuvangin Isua lo kal laia chhiar tlak ka neih theih nan ka nungchang that a ngai, nan sawm zawm ka ngai, Sabbath ser a ngai, chuti a ngai, chutiang ser a ngai kan tia nun aw awm lo ber te zingah kan awm awm hial e ringtu zingah chuan chan chu engvang maw Bible kha kan hre lo a ni lo, kan Bible hriata kha kan vuah dik lo. Kum sarih harsatna chhunga mite ta tur kha vawiin nang leh kei kohhranah maw kan lo ti a, chuvang chuan hah deuh mai khan ringtu kha kan lo awm reng kha a ni. Awle, chumi nem nghehna atana chuan thupuan kha kum sarih harsatna lai takah remchar awm dawn tih kha vawiin nu thianghlim virgin te khan a sawi kan tih kha a nem nghehna thupuan bung hnih kohhran pasarih ziahna a nia thia tira sawina a ni ta a. Ngaithla ang, nimahsela nangmah kalh zawngin thil tlem te ka nei. Nangin kha hmeichhia Jezebeli kha i dawn i dawh avangin ani chuan amah ngei zawng nei nu a inkoh kha. Kha bawihte chu inngaihna tisual tur leh milem te hnena hlan thil te ei tura zirtirtu leh sualna lama thlem thlu turin hun hi a rei lutuk lo nan he Jezebel hi a history a awm a, tichuan Enge a tum ber hetah hian he Jezebel nachinah khan ka sawi tawh kha kum sarih harsa chhungah kohhran awm dawn ka tih kha la awm vek dawn mahse vawiin nang leh kei kohhran Krista mo kha ni tawh lo khami zingah khan lo tel lo chuvangin tun hnuah chuan mahni in Ringtu pakhat mal theuh kha a ni, a kohhran tiang zawnga awm tawh lo. Chu chu a ni ta a, chu chuan Mystery Babylon, Babylon, Roman Catholic, Roman Catholic zirtirna dik lo kha, khami kha Jezebel hian a kawk ta a. Umm. Tin, amah inngaihna atanga rilru thlak turin, rilru thlak turin amah chu hun inkhar, hun inkar a pe ta a, nimahsela ani chuan a rilru thlak duh lo. Rilru thlak kan ti chu nge kha sim, sim tihna a ni. Amah in rilru a thlak, a sim duh lo kan tih chu Ulkhing Jemah chuan rilru thlak tiin kan hmang. Sim kan tih hi rilru thlak a ni. Chuvangin tah hian eng nge kan hmuh kha sim sim tih kan hmu lo a mi? Rilru thlak rilru thlak. Isua lo kal khan sim ula a ti em? Umm. Kum sarih harsatna chhungah chuan Isua lo kal lai chanchin tha ang chiah rilru thlak sim ngai kha a ni. Tah pawh hian hei an rilru an thlak sim loh chuan engmah kha a ni lo. Ngaite amah chu khum chungah khum chhungah leh amah nen in uirena tisualtu anmahni chu hrehawm tawrhna ropui nasa tak chhungah ka theh dawn a ni. Eng nge awmzia chu? Hrehawm tawrhna ropui nasa tak a tih chu eng nge? Tah hian Kohhran hun a ni ta a, Roman Catholic bumna ngai pawimawh a zawmtute tih dan dik lo milem leh maw khan tiang tih te kha an an sim duh lo, an rilru a thlak duh lo nih chuan chung chu khawiah an awm dawn? Hrehawm tawrhna ropui nasa tak chhungah ka theh lut anga an thil tih te atanga anni chu rilru an thlak loh zawngin eng nge awmzia chu? Awmzia chu kum sarih tah hian ka dah em? Min lo hre thiam lo ru aw. Kha Bible in a sawi chu enge rilru thlak thei kan hria maw? Hemi hun chhungah khan Kohhran kha awm ve tho kan tih kha. Kohhran pasarih kha. Mahse vawinia Kohhran mo Krista mo nia ve lo kan tih kha. Hlauhthawn avangin khan an awm ve mai mai tawh organization ang chauh kha a ni tawh. A group in an awm ve ta a. Chungah chuan Roman Catholic pawn a awm a, milem te dik lo khan tihtir an zirtir a. Chung ho chu Lal Isua'n an sim loh chuan sim rawh u, vanram chu hnai ta e a ni lo mi Isua kha. Chu ang chiah pawhin helai hun chhunga Zentel pawh ni se, Juda pawh ni se, an sim loh chuan engtin nge tih kha hrehawm tawrhna ropui nasa tak te ni lo mi Great Tribulation ah ka thei lut ang. Chumi awmzia chu an sim a nih chuan helai hmunah khan he rapture ah hian an tel ang. An sim lo nih chuan he rapture ah an tel dawn lo vangin he kum thum leh a chanve hnunung zawk hi Great Tribulation tih a ni. Chuvangin Bible ah hian harsatna kan tih tribulation kan tih hi za a sawmkua leh pakua vel hi chu Bible ah kum sarih harsatna lam hawi harsatna a sawi za a sawmkua pakua hian hemi a hnunung zawk harsatna hi sawi zel chu a ni. Hei hi great tribulation a ni. Hei hi chu beginning of sorrow an ti. Sorry. Kan hrethiam in ka ring. Chuvangin sim kha ngai ni hunah chuan vawiinah chuan kha kha lakin sim rawh u tih kha vawiina kan chanchin tha ken tel tur zingah chhandamna atan a tel lo. Kan hrethiam in kan ring. Chhiar ang tin ama fanu te chu ka ti hlum bawk anga tin kei chu ka kaihruai ahh kaihruaitute leh thinlung te entu ka ni tih Kohhran zawng zawng te chuan an hria ang. Tin, in thil tih te ang zelin nangmahni atanga mitin hnenah ka pe ang. Hei hi kum sarih harsana chhunga sim ngai kha a ni a, an sim loh chuan rapture ah khan a lai kum thum leh chanve lai rapture nula thianghlim sawmte lawr hunah khan tel dawn lo vangin kha kum thum leh chanve great tribulation kan tih hnunung zawk khan duh dawn a ni. Thupuan bung thum Philadelphia. Umm. Philadelphia Kohhran Philadelphia Kohhran chu Old King James 16 a lo pian chhohna ka tih kha. Ka dawh theihna thu nang nang nangin i vawn tawh avangin thlemna darkar atangin nang pawh ka chelh ang che. Thlemna darkar chu chu khawvel zawng zawng chungah a lo thleng anga leilung chungah anmahni chenna fiah turin ngai teh ka lo kal thuai dawn e, chu chu nangin i neih sa kha buan nghet rawh. I lal lukhum chu eng mi mahin an la lovang. Enge thlemna darkar? Isua'n thlemna darkar a ti chu khak hei kum thum leh chanve hmasa zawk thleng vek a ni Kohhran kan tih kha. Khalai khan he Philadelphia Kohhran chuan Pathian thu khan vawn tlat avangin Isua'n an ni pawh chu rapture zingah a hruai chho dawn a ni. Chu chu thlemna darkar atangin nang pawh ka chelh ang che a tih chu chu a ni. Thupuan bungsawm pahnih chang khat atangin Thupuan bungsawm pahnih chang khat atangin tin vanah thil mak ropui hei Thupuan bungsawm pahnih kum sarih harsatna lai tak tin vanah thil mak ropui nasa tak. lo lang a awm ta a, hmeichhia chu ni nen thuam a ni ta a, tin, ama ke hnuaiah thla a awm a, tin, ama lu chungah arsi 12 lukhum awm bawk a. Hei hi he hmeichhia hi chi hrang hranga zirtirna leh kawhhmuhna leh nia puhna a awm a, mahse hetah hi chuan eng nge chiang em ka tih chuan he hmeichhia vanah thil ropui hmeichhia chu a tih hian Israel hnam 12 arsi 12 hi a kawk ta a ni. Chu chu a hnuai chhiar thlakin a chiang leh zual ta a. Tin, nau pai chungin ani chu a au ta a, nau pai chungin a au ta a. Israel kha, hnam 12 Israel-a kha hnam nau pai chungin a au ta a. Nau hrinna a nau vei chungin tin, nau hrin tir ni turin a ti na ta a. Tin, vanah thil mak dang lang, thil mak dang lang a awm a. Tin, dragon sen lianpui hi en rawh, lu sarih te leh ki sawm te leh ama lu chunga la lukhum pasarih te nei chungin tin, amah mei chungah vana arsi hmun thum atangin hmun khat a chhiar maw? Tin, ani chuan mipa naupang a hrin chhuak ta a, kha naute kha he hmeichhia 12 Israel hnam kan tih kha nau chu a hring chhuak ta a. Thir tiang nen ani chu hnam zawng zawng rorel tura chu a ni. Tin, ama fa chu Pathian hnenah leh ama lal thutthleng lamah chuan lak chhoh a ni a. Lak chhoh a ni kan tih kha nge kha rapture a ni tihna. Chuvangin helai hian kan sawi duh pawh chu Israel hnam sawm sawi a, Israel hnam sawm tangin nau piang lo awm a, eng nge kan hre lo. Mahse chiang erawh chu a nih kha lak chhoh a ni. A ni lawm mi? Rapture a awm. Chuvangin rapture kha Bible ah kum sarih harsatna chhungah khan a awm chiang a nih chu. Chu nge chu nula thianghlim sawm kan tih te pawh kha a kawhhmuh chu a ni. Tin, hmeichhia erawh chu thlaler chhungah a tlan chhe ta. Chuvangin hmeichhia kan tih kha, helai mi kha, helai hmeichhia kha arsi 12 kan tih, Israel te kan tih kha eng nge? Chutah chiah chuan hmeichhia kha thlaler chhungah a tlan chhe ta a, a ti lawm i? Israel ho kha zaruk 66 kha a rawn lal tawh tlat a, tah khan Antichrist kha. Pawh ni se rei mai mai aw. Tlan chhe ta a, chutiang Pathian atanga buatsaih hmun a nei a, chutah chuan ni sangkhat 260 chhung ani chuan amah chu a chawm ta a ni. Kum sarih harsatna ah Antichrist a lo lang chiah, chumi hmain Pathian thu awi leh zawm kum sarih harsatna chhunga Kohhran rapchar tel ve lo ho piangthar ho kha lawr an ni ta a, lawr ve lo ho kha Antichrist a lo lo lan tawh avangin Juda ho kha an tlan chhe ta a, chu Juda chu hmeichhia tih khan a ko ta a ni. Thlalerah khan ni ang zangin awm dawn kha kum thum leh chanve. Kum thum leh chanve chu thla khatah ni 30 zel a i chhut chuan kum thum leh chanve chu ni sangkhat 260 chiah a lo chhuak ang. Chu chu mit rapture-ah awm dan tur a ni. Chuvangin hmeichhia tih khan Israel Juda ho a kawk. Kan fiah in ka ring. Chumi chhunzawm tho, maw chhunzawm tho chang sawmpalina tin mupui lian tak thla khin hnih te chu hmeichhe hnenah pek a ni ta a. Hmeichhia chu tumaw Israel hnam 12 kha thlaler chhungah ama hmun chhungah ani chu a thlawh nan tiin chutah chuan rulpui hmai atangin hun khat leh hun te leh hun khat leh hun khat leh hun te leh hun chanve chhung zawng ani chu chawm a ni. Kum thum leh a chanve ni sangkhat 260 tih a uang a, a chang leh thla 42 tiin hmuang a, a chang leh hun khat hun te hun chanve kan tih pawhin hun te hun khat kum khat hun te kum hnih kum thum a chanve kum thum leh chanve tihna kha a ni. Rulpui chuan ama ka atangin tui a paih chhuak ta a, tui lian atanga phur bo ni turin ani chuan hmeichhia chu a ta. Eng pawh ni sela, vawinia kan kan sawi duh ber mai chu rapture hi Bible ah hian vawi khat chauh a awm lo, rapture hmuh hi pakhatah khan vote tlut tur a ni lo a, rapture kan hmuh khan Bible kan study na atangin Kohhran rapture nge mid rapture nge Post rapture nge tih kha kan thlir hang ang. Chuvangin vawinia vanram kan tih kha kan zir tawh a, nang leh kei vawinia Kohhran hi vanram mi kan ni lo. Nakinah kum sang lal ramah chuan kan la ni ang, vanram mite zinga mi kan la ni ang. Isua kan pasal a ni tawh a, mo te kan nih dawn tlat avangin. Mahse, tuna hmeichhe thianghlim sawm a tih te kha He mi kum sarih harsatna chhung lai taka rapture awm tur sawina a ni a, chuvangin Isua'n chumi darkar leh ni kha tuman an hre lo a tih chu a ni. Mathai bung 24 chang 36 ah darkar leh ni tuman an hre lo tih kha he post rapture sawina a ni. Vawiin nang leh kei he kohhran huna. Rapture a sawina kha a ni lo tih kha vawinia kan sawi theih ni sela. Thlirtu zawng zawng te Lalpan malsawm theuh chu rawh se. Ka lawm e.